Zawlnei Hakaia in college chhung ngun ro tih hi a chang lar tak mai, thu lar tak mai hi a lo ni a. Hemi chanchin tha rualpui kan hmang dawn tih leh thupui sawi ve tura ruat tak lo ni ve takah chuan ka han bia a, ka han service a, ka han ti a. A sawi hi a lo hlawh em em mai a. Chu chu a lo pawimawh em em tih hi tunah hian ka hre chhuak ve chiah a. Chanchin tha ruaipui kan hman chhung pawh khan hemi a Bible chhung thu ni lovin vawiin ni nang leh kei ringtutena kan nun hman dan tur a nitin kan ke penna kawngah hian kan nitin nun hun hmanah kan kawngte chhun ngun a ngaihzia tur thu hi mi tam zawk hian tunah hian an sawi a. Kei pawh chu chu sawi ka tum a, mahse a lo ni miah chuang lo. Vawinia ringtute nun zawng zawng nakin a hun lo la kal leh zel tur nun pawh hi Israel te fa, Israel fate nunah hian a lo kim vek. Israel fate Pathianin an pa ber Abraham a rin nan an pa Abraham a hruai chhuah tang a, vawiin an nun hun thlengin Bible a min ziah sak chauh pawh hi ringtu nun nang nang leh kei a khawngaihna thisen a min tlanna a zar Israel mi thar te nun tur kawng zawh tur zawng zawng hi a lo kim vek. Chu chu thlarau nun tur mah ni sela, Israel fate hian tisa in an lo zawh kim vek a ni. An nitin nunah Israel fate chuan an rawn kim chat chauh. Zawlnei Hagaia buah hian thil thleng tawh tam tak a ziak a, thil lo la thleng lo, vawiina Jerusalem-a thil la thleng lo pawh hi a awm tel nghal. Khawvel tawh thleng tura thil zawng zawng a kim vek. Hagaia bu hi bung khatna leh bung hnihna chauh a awm. Thil zawng zawng a kim vek tah hian hring nun tur Awle, a kan sawi chho a, a phur awm ang reng khawp a, amah chu a thupui hi a lian khawp mai a, keini aw ang duang sawi atan chuan a rin phah vak a, Bible han zirna te pawh kan nei ve lo a, theihtawp chuan kan study a, Luhai duh met met khawp mai, hriat lo lai tam tak chu thiam lo lai tak tak kan nei a, mi thiam zawk te ka rawn a, a kan thei ang angin an sawi chhuak an tum dawn ni. A hmasain a Bible chhung thu Israel te nun leh kan study hmasa anga chu mi hnuah thuthlung fate thuthlung thar nun Krista vawiina Krista nun neitu tena nitin kan kawng zawh kan ke pennaah engtin nge hun kan hman, kan kawng zawh lai kan chhun ngun em chhun ngun lovem? Chu kawng chu eng engte nge a ni tih kan sawi chhunzawm leh tum dawn a ni. A hmasain tanpuina dilin i lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, vawiin thlengin i khawngaih kaihhruaina thar min chantir zel avangin kan lawm a lawm thu kan sawi e. Vawiinah nangma mite, nangma ṭihtute i biak buk inthianghlim a mi hei sawm mai min hipkhawm a. I fak hla te leh i chanchin tha te inpuang thin ang khan vawiin ni ah pawh nangma lo hma lo kun zawng zawng te hnenah Thlarau Thianghlimin thu thar han sawi leh in Lalpa kan thil tih engkim leh i chanchin tha te Thlarau lam nun hlawkna thar kan neih theihna tura kan hun te mal min sawm sak tur che in Krista Isua hming kutah kan inkhawm tir e. Amen. A sawi tan dan tur te pawh hi a har viau mai a, hei hi Zawlnei Hagaina a sawi hian thlarau lam thil a tel miah lo. Amara chu a tirtu, thupetu Pathian chuan an thlarau lam nun tan a ni. A titu tur mihringte tan chuan tisa lam thil chauh a ni. Chu chu kan chhinchhiah hmasa ang. Nizan khan, nizana kan thuhriltu khan chiang takin thu tam tak a sawi tawh a. Pathian thu hian kawh tum, a sawi hun laia a thil tum leh a thusawina a tum hi kan hriat chian hmasak hi a lo tul khawp mai a. Engtiang pawn sawi dawn ila Pathian thu Bible chhunga mi chu ringtute tan chuan a tha fek na chungin a hman hun tur bik leh a sawi lai hun contract te te kha kan hriat chian ve hi a tul a. He thu a sawi hian thlarau lam thil a sawitu hian a tel a sawi tel miah lo. Tisa zawnga an tih tur an tih loh vanga Pathianin Zawlrei Hagai hnena ti tura sawi tura thu a pek thu a ni a tih kha a hmasain hria ila. Tichuan, ringtu nun kawng kan sawi dawn chuan hei hi inkawng te chu chhun ngun ro a ti a, inkawng zawh lai kha en ngun ro a ti lo. Inkawng te chu a ti avangin te a tel avangin kawng hnih a awm tih hi a chiang em em mai a ni. Vawiin ringtu nunah hian. Kan hnung khan ka sawi tawh a, khawvela thil zawng zawng hi plus leh minus chiah a awm. Thil dang zawng zawng chu plus leh minus khan a bet thei vek. Lal lal nih, chatuan hmun hmun nih, thim leh eng, lei leh van, thil chi hnih inkawp, mahse an hawi zawngin an miah lo, tawng zeli vek an ni, inkawp indawt chiah. Chu chu kan hman thiam phawt chuan Bible bung changpui chhiar ila Pathianin a hriatfiahna min pek chuan kan mit a lo var vek thei a ni. Chu mi thil awmzia kan hriat loh chuan e thu hi sawi sawi mai a sawitu hi kan bo a, kan sawi kual vel mai mai a. A sawitu ber a bo chuan mittelin mittel a hruai chuan khuarkhulawngah an tla dawn lo ang em mi a ti ang chiah khan. Pathian thu in thu inthup kan tih pawh hi hriat pawh dan kawng a awm a. Thil reng reng chuan hnuk a nei vek. Thlarau ram hriattirna kher lo pawn mi tam takin an zir a Bible chhung thu hi thu tam tak hrilhfiahna tha tak tak ringtu vawiina thlarau nun zawm tura thu hriltuten an hman theih tur lehkhabu hrilhfiahna tha tak tak hi an ziak chhuak mai a ni. Chutiang chuan Pathianin mihring a hman dan reng reng vawiina hi thu hril vek turin min ko miah lo. Lungpui pawh lungtian a kam ki loh chuan amahin a ding thei lo a ti ang chiah khan. Chutiang zelin vawiinah pawh eh ka han sawi leng a, ka sawi chang chi a, chang chi lo ka sawi thin. Vawiinah hian eh tuna ka sawi tak a kila lung tangkai tih te kha tumah tangkai lo kan awm lo. Kohhranah hian fellowship a. Tu ngaihthla thla thei kan awm lo, i tang ho dial dial ang u. He mi thu lo chhuahna chhan pawhin an tan ho loh vang a ni, an thu rual loh vang. Nakin ah kan sawi chhuak ang, do dal tu tena an tih buai vangin temple sak hi an chawlhsan leh a ni. Aw, han duh tawk phawt ang aw. Hei, nia ka sawi tak ang khan hetiang hun hi ka vawi khat chan nan nia ka chang leh ngem tih pawh hi ka sawi ngam miah lo a, chu avangin ka lo sawi sei deuh a nih pawhin e a duh am thiam hle mai khawngaih takin min lo tihsak dawn nia. Zawlnei Hagaina a lehkha a ziah hun chhung hi thil rei lo te mai a ni a, Babulon salin Babulon ina Israel Jerusalem a rawn hlun. Atanga an kir leh hnuah khalaia an kir leh hnuah a ziah a ni. Tichuan, Israel fate nun hi tlem tlem chhui ila, e vawiin ni ringtu nunah Israel faten e taksa an kalna zawng zawng hi vawiin ni ringtu nun nen hian an mil chiah a ni. Pathianin Aigupta ram sal atanga a hruai chhuah khan mi nuai ruk an inpatling. Nu leh naupang kum 20 hnuai lam chhiar tel lovin. Tichuan kum 40 chhung a hruai a, Kanaan ram a thleng. Kanaan ram an luh hma hret khan, eh, Kanaan ram an luh khan ti zawk ti hmasa zawk aw. Aigupta atanga, Aigupta sal atanga chhuak te kha tumah Kanaan ram thleng an awm lo. An thi vek kawng lakah Joshua leh Kaliba chiah an lut. Midang ho chu kawng laka piang vek te an lut. Tah chuan an inchhiar leh hnu hnung berah chuan mi nuai ruk leh 1730 an an kiam miah lo. Hemi nun pawh hi vawiin ni nang leh kei ringtu nunah hian Engtianga harsatna pawh hi tawng ila, kan nu leh kan pa, kan chi leh kuang, u leh nau sawng sawng te pawhin min boral san mah sela, kan ringtu nun leh kan nunphung kal danah hian kan hriatna leh kan thiamna ah pawh ni sela, kan thil tih theihna ah pawh ni sela, kan thuneihna ah pawh engmah kiam hi a lo awm miah lo. An hrang lian zel zawk a ni. Chung tak chu mi ringtu nun chu. Israel fate Pathian Aigupta ram, Aigupta sal atanga hruai chhuah ai khan Kanaan ram an lut an pung zawk. An pung zawk dan pawh hi man thiam a har khawp mai. Sal atanga chhuak kha pakhat mah an lut si lo, engah engvang hian pun theih tlat aw. Pathian hruaiin an awm mawle. Nang leh kei hi e, vawinia Pathian hruai kan awm phawt chuan Kan kum te hi lo tam zel mah sela kan pung zel dawn lui luang maw? Tui hna chu a lo chhuan a zim te a ni a, a luang zel a, a luang zel a, kawr ten a rawn fin zel a, tui fil riat a thleng dawn meuh chuan luipui chang thin. Chutiang chiah chuan in hring nun kalphung nun reng reng a zel a zau zel a ni tih kha. hre hmasa leh ila. Tichuan, Pathianin Judate hetia Babulon sawiin a rawn bun tur thu hi Babulon ina a rawn bun hma a kum 70 a duhah khan Zawlnei Jeremia'n a lo puang tawh a ni. A chhan chu Kanaan ram an lut a, Lal Saula, Lal Davida, Lal Solomona, he mite pathum thleng hi chuan Pathian hmaah a ram, Judai ram mi sal dah tur khawpin Pathian hmaah thil pawhin thawih lo kan ti ang aw. Saula khan ram ram pawn mi, ram pawn sual, ram pawn ral a hneh a. Lal Davida a rawn hun leh a, Lal Davida chuan ram chhung sualna a do hneh leh lo a, a ti a, sawi a Bible in. Tichuan Solomona a rawn lal a, Solomona thih hnu khan chhim leh hman a keh ta phak mai a ni. Israel ram kha Judai ram kan ti ang aw. Lehlamah Israel an ti a, lehlamah Juda an ti a. Juda an tihah chuan Juda thlah leh Benjamin-a thlah hnam hnih chian awm, lehlamah chuan hnam sawm. Hnam hnih awmna lamah khan Lal sawm pathumna Lal Jehoiakim-a a lo lal chiah hian Babulon saling Babulon in a rawn rum ta a ni. Hemi Jehoiakim-a rawn lal hma, Jehoiakim-a lal hma lal thum thleng hian, Lal Hezekia lal laiin zawlnei Jeremia hian, Vawiin nia in thil tih ang te, in sual ang te, in bansan loh chuan Pathianin Lal hnam dang lal kutah Israel fate hi a dah dawn tih hi a lo puang a. Chu chu thu an awi miah lo. Bible bung chang i lo chhiar ang. Zawlnei Jeremia bung khat chang 16. Mi kalsana Pathian dangte hnenah rimtui an hal a, anmahni kut chhuak ngei an bia a, heng an suahsualna zawng zawng chungchangah ka thurel te chu ka puang ang, a ti. Israel fate Pathianin a duat leh a hmangaih a enkawl an harsatna zawng zawng a tuamhlawm kha anmahni Kanaan ram tha a lo dah tawh chin chuan, A hruai thintu, a hmangaihtu leh a enkawltu kha an lo theihnghilh ta a ni. Chu hei tak pawh hi vawiin ringtute nunah hian a lo va pawimawh tak em? Pathian hnenah a malsawmna kan dawng a, kan hnathawh kan hmui ngil a, kan dam hriselna te a lo tha a, kan thil tih kawng engkima kan tluan hnu hian Pathian theihnghilh hi a lo va awl dawn tak em tih hi vawiin ni hian I ngaihtuah nawn chiangin heng avang te Lalpa malsawmna avang thil petu theihnghilh a thil pekah chauh kan lo thin hian Lalpa hi a vui a ni tih hi a chiang em em mai ni. Pathianin a hruai ram tha a dah a, ram tha a dan a cheng a, an theihnghilh ta. Hei hi Zawlnei Jeremia thu puan a ni. Bunga chang khatah chhiar leh lawk ang. Chiang takin lo ngaithla aw hmun takin Israel fate bawi an tan hma kum 70 la duh vela zawlnei Jeremiah a zia a ni. Pathian a lo hriat tir daih tawh, a lo warning daih tawh. Warning te pawh hi engah mah an ngaih loh vangin Pathianin Babulon Babulon a rul tir ta, Babulon salah hruai ta nih kha chhiar a. Jerusalem khawlaiah te tlan vel ula, en ula, chhinchhiah ula, a mual zawl te zawng ula, mi pakhat tal fel taka tia thu tak zawng reng in hmu theih chuan Jerusalem chu ka ngaidam ang a ti. Jerusalem khawpui chhungah khan mi pakhat tal fel taka tih in hmuh theih phawt chuan Pathianin ka hremna tur hi Jerusalem ka ngaidam a ti a ni. Mi fel pakhat mah an awm lo. An lal ran indawt thla zawng zawng te khan hnam dang mi, Amok mi te, Amor mi te nupui an nei a, tichuan an Pathian ten lalin an chhawn luh tir a, tichuan anmahni khan Pathian lem te an siam a, Chibai an buk an an milem siam chauh kha a mak ti ru. Hei hian thu tam tak min zirtir a, ringtu nun, hmeichhia leh mipa nupa kawngah pawh hian thu a sawi thei, thlarau lam nun kawngah pawh thu a sawi thei. Tisa thila kan ngaihtuah chuan tuna keimahni kut kawih kan thawh chhuah kan bia an bia a tih kha. Tuna malsawmna kan dawn zawng zawng te amah theihnghilh phah nana kan hman phawt chuan Pathianin kan chungah hian kut a lek ve ngei ngei dawn tih hi chu a chiang a ni. Amah chu tah hian Pathian dawh theih zia chu tuna kan han chhiar kha sala an tan hma kum 70 ah a ni. An van takin Vawiin nang leh kei kan ringtu nunah pawh hian Pathianin kan chunga thil tha lo a thlen tir dawn apiangin, action min lak dawn apiangin tam tak chuan kan hre pha lo mai thei a. Pathian ringtu kan inti kan inkhawm a, kan blawm ve em em, thil tha lo va ti chim ta la emaw, lei hriat miah lo a thil tha lo i tih pawh ni se la, nangmah vawlettu leh inchhirna tur leh inlamletna tur i neih miah loh chuan, Pathian mi hriat ila ni lo tih a chiang chu chu ka sawi ngam. Pathian mi hriat tawh reng reng in thil tha lo leh thil pawi Pathian duh lo chi reng reng an khawih in Pathian thununna an hnenah an chungah a thleng thin tih hi Chutiang ang nun chu i lo nei ve a nih chuan emaw i nei lo a nih pawhin i nei lo a nih chuan i tan lak hlei hlei a ngai. Engtin nge Lalpa hnenah ka intuk luh ang tih leh Lalpa nen a inconnect na, Lalpa nen a inzawmna tha ka nei thei ang tiin vawiin hian thut mual a hun tawh lo. Mihring tawng takin kan khawvel dinhmun hi han thlir la, mit khap kara ral mai thei turin ralthuam rapthlak tak tak sang engemaw zat khawvel an awm tawh. Ram khat hian a nuclear bomb hi han sikhawng chauh ta se, tikuak ta se la, khawvel hi a tui ral mai dawn. Nang leh kei hi mit khap karah kan boral thei. Pathianin a min siam chhan leh min duh ber mai chu kan thlarau nun chhan dam a ni a, hei pawh hi thlarau nun chhan dam nana a tih tir chu mi takna chungin a tira tak kha chu tisa chetna tur, taksa va hman chhuahna tur a ni a, chu chu kan sawi chho zel dawn a ni. Tichuan, Pathianin a Israel fate chu sala an tan lai pawh khan a thlah tham chuang miah lo. Helaiah anmahni Judai ramah kha chuan sal kut hnuai awm mah ni sela awptute a lo dah ve tho va. Tichuan hetah sala kal kha Lal Nebukadnezara a lo thiin a fapa a lo lal leh a, a fapa chu Belsazara a ni a. Lal Nebukadnezara hian Belsazara tih hi a duh hle a nih ka ring a, Juda sal a hruai Daniela kha Beltesazara a ti a, a fapa hmingah Belsazara hi a vuah bawk a. Tichuan chu mi hnuah Lalkura kan tih kha a lo lal leh a, Lalkura hian BC 538 ah Juda salna chu a chhuah tawh a ni. A chhuah tir hian sal atanga an tan zawn leh Jeremia khan kum 70 chhung lo ti mah sela kum 60 leh tih velah hian an chhuak tan a ni. Juda salte hian an chhuak tan a, tichuan dodaltute avangin an sa thei lo. Awptu mumal an awm lo, hruaitu mumal an awm lo. Tah hian a tihbuai lai hian Pathianin zawl leh Hagai nen an thu a la sawi lo. Tah tak chuan chumi hnuah lal dang a rawn lal leh a, Israel eh Judai ram Babulon in an awm kha eh Persia leh Media in tangkawpin a rawn rul ve leh ta thut mai a ni. Chu chu kan hriat theihna tur chuan Babulon kan tih hi Iraq tuna Iraq ram khu a ni. Persia kan tih hi tuna Iran ram khu a ni. Iraq ram chu ti tak te mai a nia mahse an kawr sek em em mai a ni. Chu chu tuna Persia leh Media kan tih hi Iran ah khuan an in fin tawh a. Chu ram lianpui chuan Iraq ram eh Babulon chu a rawn rul ve leh a, Babulon a rawn hneh takah chuan Babulon-a a ram awm zawng zawng kha Iran-in a rawn awm chhunzawm ve leh ta. Chuta an lal hmasa ber chu Lal Daria a ni a. Lal Daria chuan a ram a fanna ah Daniela, Juda sal tlangval Daniela nen a inhmu a. Daniela thil awmzia zawng zawng a hrilh khan Lal Daria hnenah Lal Daria khan thupek a chhuah ta a ni. Jerusalem-a temple sak tura haw te tibuai thintu leh dodaltu zawng zawng kha Lal Daria hian a khap sak ta hmiah mai a ni. A khap sak a khap sak hian kum 60 an lo chawl tawh temple sak kha. Helaia Babulon sipai tena temple an tihchhiat hi Lal Solomon-a sak temple kha a ni a. Kanan ram an luh atang Lal Solomon-a temple a sak a karah kum zali a rei. Kum zali hnuah Lal Solomon-a temple a sa a, Babulon in a rawn run a, Babulon in temple kha a ti chhe vek, Lal Nebuchadnezzar-a'n. Temple chhunga bungbel thianghlim rangkachak no a hawn a nih kha. An temple a ti chhia a, chu chu Pathianin dim tha leh tura tih lai khan Lalpur a lan laiin dodaltute vang an chhunzawm thei lo va, tichuan Babulon chu Suria leh Persian a rawn run ve leh a, tichuan a rawn awp ta Iran in. Iran an rawn awp hnu khan Lal Daria hnenah Daria khawnbawlah Lal Daniela, Juda sal tlangval Daniela kha a lut ve leh a. Daniela'n thil awmzia zawng zawng an sawipui khan Lal Daria chuan dodaltute zawng zawng kha tibuai tawh lo turin thu a pe ta. Tichuan Pathian biak buk chu an sa thei chauh a ni. Chu hu chu lai te an sak an sak chhunzawm theih hma kar te a ni ni kha hei he thu hi. Engvang nge dodaltute hi an an chhuahna chhan aw tih kha ngaihtuah ta ila. E, Pathian thil tih theihna tel lo chuan mihring rilru ruahmanna leh mihring thil tih hi a lo va tangkai awm lo ve aw tih hi chiang takin a hriat theih a, Bible kan chhiar ang aw. Zawlnei Hakaia ziak. Bungkhat. Chang 13, In hnenah ka awm a ni tih hi Lalpa thu chhuak a ni, tiin. Tin, Lalpa chuan Shealtiela fapa Judai ram awptu Zerubabela rilru leh Jehodak, Jehozadaka fapa Puithiam Lalber Josua rilru leh mi la awm chhun zawng zawngte rilru chu a chawp tho ta a. Temple sa leh tura mi rilru chawp tho tur khan Pathianin hna thawk leh tho a ni. Vawiin ah hian nang leh kei pawhin biak buk ka kal turin Pathianin kan rilru a hna a thawh loh chuan em kan lo ti thei der lo hi lo nia. Bible in a min zirtir dan a ni chu chu. Bible hi ka sawi kha ei kumina hemi kan ruaipui thupui ziahna Hagaia bu hi Bible bu chhungah chuan a tawi ber pawl a nia. Lo va chhiar teh u, i pian tir ta i thih chak tuan hmun thleng tura i thlarau nun pawimawh leh i taksa nun pawimawh zawng zawng a awm vek. A mak lutuk ta hi a rawn thu thuk khawp mai a. Pathian tanpuina leh Pathian thil tih theihna hemi temple sa tur pawn mi tam tak chuan tul an ti em em, mahse thenkhatin a la tul lo. Tunah salah kum rei tak kan tan a, sal atang kan chhuak ve chu a, engah nge temple chu kan sak mai ang? Keini pawn chenna tur hmun kan nei lo va, ei leh in tur pawh kan nei lo, hrilh leh feng pawh kan la nei lo a nih hi an ti. Chung mite dodaltute dodalna vai kum 70 lai thuan ho pek an awm leh thei lo. Chu mi hnuah Laldarian dodaltute a thah a chi a lawih chimi sak a, temple sak chu an tan leh a. Chu temple pawh chu kan sawi tak lawm lawm e. AD kum 70 khan General Titus-a'n a ti bo leh. An ngawi chimit leh an hal ral vek. Solomona temple a chhiar. Tichuan, sal atang an chhuah hnuah temple sak kha AD 70 a che leh. Vawiina Jerusalem-a temple an sak, an buai vut vutna, an inchuh reng temple khaw Pathian hnen atang, Pathian ka atanga thuchhuak an sak a ni tawh lo. Khu Pathianin kan ngawi chimit leh dawn a ti. Hakaia buah tho khan an siam nakinah ka chhiar leh ang. Aw, sawi nghal lo lo ang. Nakinah hun tawp dawn hnuai chuan van leh lei, khawmual leh tuifir riat vawi khat ka ti che leh dawn a ti Pathianin a ngai a hmuh tho ang. A ti che leh hun chuan khawvela mihring zawng zawng an ti che leh hnu chuan an rem tawh a ti. Vawiin hain inremna khawi ang e awm? A la thleng lo pawh hi Hakaia pawh hian a awm. Hun thleng tawh tam tak a ziak a, hun lo la thleng tur tam tak a ziak bawk a ni. Chu hun chu engtikah nge lo thleng dawn hi kan hre lo. Pathian chuan a hria. Vawiinah khuan temple khu inchhuina an kap vut vut mai ni. Na tak a ni, a inkahna. Aw Israel fate nunah hian Pathian thu hi a lo a in Pathian thu zawng zawng hi a lo inphung vek mai a ni. An pu ber rinna kan pa ber Abrahama hruai chhuah khan.